Vai khan India ramin thlawhna accident rap thlak tak mai kan tok hlau Air India thlawhna Dreamliner aircraft Boeing 787 Ahmedabad atanga London thlok tur chu Sardar Vallabhbhai Patel International Airport Ahmedabad atang dar khat le minute somthum pariat khan thlok chuakin anu minute nga vel loka Ahmedabad khawpui chung Megani area atla ani video a cover ania chungte chu en phottia चलेगा ना वो बहुत बड़ा चलेगा होना था है इधर तक का होना रन का दुख मैं गंबुला आपो ही खप माई है होना रन का गंबुला हियन है तक नम लाइन he Air India thlawhna Boeing 787 Dreamliner hian passenger mi zani somthum pani phurin thlawhna thoktu mi somte len an vain mi zani somli pani an chuang ani he thlawhna hian India mi za somruk pakwa chuangin British mi somnga pathum an chuanga Canadian pakhat le Portuguese mi pasari te an chuangani he Air India thlawhna flight number AI 171 hi Ahmedabad atanga London Gatwick pantur ania dar khat le minute somthum pariat khan thlok chuakin an thlo chu nu reilo te a pilotin mayday call a thon chuak ngala ti chuan chubi nu chuan air traffic controller ten thei topa biaklet an tumpo in chan let na aum to lawa ti chuan he thil hi thleng zui ta ani aviation expert Sanjay Lazar chuan NDTV te a hril dan chuan he thlawhna hian catastrophic failure a omni na langa he thlawhna hi kang hlei theilo fit zariat somni panga vela chau a chho thea abak alon chho bel thei to lo ni in alang tin a soini ti chuan he thlawhna hi medical college doctor hostela atla a dining hall bangpo asukwa ni in alangani he thlawhna che chualna hian zohna thlak nula Manipur lamami cabin crew lamnun thiam singson chu atel ve lo maya apoi tak zet zetani he thlawhna pilot hi Sumit Sabarwal ni in co-pilot hi Cliff Kundar ani soitong khan an thlo chuatanga reilo te a pilot hian chanpui an ngai thu len thlawhna fel lo om thu aron thiat tira aron puang chuaka chon air traffic controller ten anasa taka biak pon tum le point be pop thei to lawin hun reilo te nuwa tiang khan khopui chunga tho atla zui ta ani ti chuan he thlawhna hi BJ Medical College UG Hostel Mess atla ania MBBS zirlai Dr zirlai mitam takin he thlawhna che suala wang hian nunna an chan bokani he thlawhna hi thui tak thlok tur ani wangin India ramatanga England ram thlok tur ani a thui tak thlok tur ani wangin thlawhna tui an thun thanem le a video kan muang khan he thlawhna atlak rual khan kang beina satak a chuak zui ngala mei al na satak aron chuak ngala mei khu te po alan chum kha ti chuan he thlawhna chuang ti lo chuang chu soi lo a che velan che chual na hmuna lo om mi tam takin nunna an chan pha tin hliam tur anom pha kang mai na sa takin a chuaka lir thei te le building na sa takin a kanga he chiat na hi rap thlak tak zetani police lam te le kang thel mi te le ambulance te helai hmuna hian tlan khom ngalin a theyang angin chan chuana hna le kang thel hna tho ani ngal mol mola tun kan thu hriat lai thleng hi chuan thi le hliam zat te hriat chian thei ani lowa he thlawhna che sual hian India ram mai ni lo khovel pum adeng chuak ne hle maya thlawhna che sual hi chu arap thlak bik tak zet zetani motor che sual le kha tiang thil dang che sual nen a in ang thin lawa passenger heti zat mai an chuanga anan
chết sual meu hi chuan dam chuana chan si a che em top mai ni chuwang chuan an phim khur em reng boka thlawna chết sual na hi a thleng khat ang reng viawa zin vei wana ta na him ber ani nge ani eng pori se thi le hliam zat te an chết sual na hmuna an zuk tlak na hmuna mihring lo om te tena an tor na te thil rang rang te chan chin chiang zok te kan la hre chho zel tura ngai ta ila a thome चलेगा ना वो बहुत बड़ा चलेगा होना तला है होना रन तदुक ना कंबुला अपोई खोक मई है होना रन तला कंबुला हियन है तक नमलाई